Hello guys, video thar ngai ka lo le leh ta a, tun tum kan video tur chu hemi hair care lam leh hair style lampang kha ni lovin kan hnathawh dan chungchang leh kan hemi Hyderabad a kan hnathawhna bik a ning chu leh midang te ho te pawh nen chu kan thiante Mizo tam tak an awm ta Hyderabad ah hian a bikin keimah atangin tan ta la hemi salon hnathawk bikah chuan keini kan hnathawhna ah hian kan timing hi kan ka thawhna dawr hi dar sawmah kan start a ni dar sawmah kan start a nih chuan a staff ho kha dar kua leh minute 45 ah kan thlen ngei ngei ngai ta a ni. Chuan dar kua leh minute 45 kan thlen chuan dar sawm hma khan engkim kha kan ready tur a ni ta a ni. Kan set up fel vek a ngai ta a ni ih sam mehna te ah shampoo section te engkim a clean em a fai em tih te kha kan en vek ang a chuan eng nge available lo tih vel te kha kan check ang a chuan eng nge chah ngai tih te kha kan check vek ang a kan section kha kan tifai vek thin ta a ni. Kan ready ta a ni. Dar sawm hma hian chuan dar sawmah hian zing dar sawmah hian appointment kha rawn kal thin ta a ni. Hair cut te colour te tiang kha a rawn in tan chho ta a ni. Tuna ka thawhna B-Blunt hi stylish hi category in kan hren kan then hrang ta a. Hmasa berah chuan junior stylist a awm ta a. Tuna ka thawhna bik ania ka ti i hmun dang kha chu an awm tho ka ring a hemi Toni and Guy te Mirrors te Studio 11 te maw a tam mai. Nestle te, Akara te, Kingsman, Likas tih vel te salon a tam a ni. Kan bul velah pawh Bubbles te maw chuan ih Bounce te a lar ho tan Juice salon te tiang ho khan heta an timing leh keini time a inang lo maithei mahse a tlangpuiin a inang thin a ni. Chuan a salon chhunga an stylist te an in maintain dan leh an timing maintain dan ka hre lo a kei chu tuna ka thawhna bik hi ka lo sawi ang a chuan Mizoramah Engtin nge an in maintain staff kha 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 ka hre bik ka hre lo a chuan keimahni hetlamah Hyderabad a kan in maintain ang ka lo sawi dawn ni. Junior stylist kha pahnih an awm a chuan salon stylist pakhat chuan junior stylist kan tih ah khan ih graduate stylist kan ti ta chuan junior leh graduate kan ang ta ih mipa leh hmeichhia an awm ngai ta a ni chhan chu mipa in Mipa haircut te, hmeichhe haircut te junior maw chu chu zariat 50 a in tan thin ta a ni. Tlawm ber zariat 50 ni ta a ni haircut kha engah pawn chhe te pawh cut la tawi te pawh cut la zariat 50 kha ni tawp ta a ni. Mipa leh hmeichhia an awm ngai a chhan chu ah hmeichhia client an neih khan hmeichhia bik cut duh te an awm thin avang khan leh ah kan senior te maw senior te kan director te pui tur khan. Junior pahnih kan awm an awm thin ta ni mipa leh hmeichhia. Chumi zawhah kan salon biah khan salon stylist kan awm leh ta salon stylist kha sang khat a ni ta ni haircut man kha hrim hrim in haircut hrim hrim kha mipa hmeichhia kha chhete pawh kha sang khat ni tawp ta ni. Chuan chutah chuan a including chu hair wash te hair wash shampoo leh conditioner. a tel vek ta a chuan haircut zuah khan an duh zawng blow dry straight blow dry curls tih vel te kha a include leh ta a ni a tel leh ta a ni sangkhat ah khan chuan zariat 50 junior ah pawh khan a tel ta a ni customer hi ih an duh kan thlan tir thin ta a ni ah hei tunah hian ih category in kan nei ta a junior stylist chumi zat chu nia salon stylist chumi zat chu nia senior stylist chumi zat chu nia an man chuan director chumi zat chu charge ta a eng nge i thlan ang eng. Stylist nge niang kan ti thin ta ni. Chuan a then junior te an duh a, ah simple normal haircut maw ti kha. Junior ho kha chuan experience kha an nei vak lo thin ta avang khan ah basic haircut te ti khan an ti a. Then chu ah cut dan in ang tho lo a junior ka thlang ang tih te an awm ta ah a man tlawm a maw. Chuan senior stylist kan awm leh ta a. Sanghar 200 kan charge ta a ni. Kei hi senior stylist in ka awm ta tunah hian senior stylist hi pathum kan awm ta junior pakhat kan nei a saloon pakhat awm a chuan senior stylist pathum kan awm ta a ni. Sanghar 200 kan charge a lu lusuk man te hair cut man te blow dry styling hair cut zuah styling zawng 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 kha mi including khan sanghar 200 kan charge ta a ni. Chumi zawh advance stylist an awm leh ta ih senior aia chung hrep a khan sanghar 500 A charge ta a, an experience a zir khan maw a then advance stylist ho chu kum 10 te experience an nei kum 15 te an lo nei thin ta. Advance stylist a nih tawh kha chuan engkim kha an thiam vek angai ni maw thiam loh an nei tur a ni lo. Engkim kha an thiam vek ta. Senior pawh senior stylist hi tunah kan awm ta senior stylist ka awm ta engkim kha. kan tih vek kan thiam vek angai khabe hmul ziah te tihfai shape siam maw chei te art beer art te tiang khan haircut pawh zawng zawng thiam vek short haircut pixie haircut engkim kha blow dry styling curls engkim kha kan thiam vek angai ni senior kan nih vang khan chuan advance stylist zawh ah hian ih creative director an awm ta kha kha ih thiam ber sang ber a ta entir nan Owner ten ni thin ta ni maw i khami senior creative director experience anga vanga saloon hawng te an nih kha chuan owner kha an ni nghal ta creative director an ni nghal ta ni amah khan a enkawl tawp ta ni owner a ni bawk a chuan a ni lo pawn hmun dangah khan owner hi a hrang engmah hair lama thiamna nei lo mahse sum an nei vang khan saloon an hawng ta business a nih vang khan chuan an ni khan i director hrang hrang te khan experience nei ho kha an chhawr thin ta ni mahse keini chuan Keini kan thawn a ka thawn ai chuan kan owner hi director a ni bawk a, sam te pakhat a ani khan director hi sang hnih a charge ta a ni. Mipa haircut simple tlem te pawh cut se sang hnih chuan hmeichhia pawh tlem pawh cut se sang hnih mahse ani chu engkim a thiam vek avang khan style hrang hrang kha a hriat avang khan an hmel face shape te nen mil khan engkim an thiam avang khan style director creative director kan ti thin ta a ni. Keini pawh kan hre vek ta khami Face shape a zawng zawng tiang kha chu kan thiam vek ta mahse ani kha chuan i khami style director kha chu client te anga a customer te anga a chuan i milar te maw mi thiam milar te mi hausa tlem anga hi fi deuh film star actress actor te ang te kha amaha kan khawih tir thin ta a ni ta chuan hei Telugu movie star Bahubali a changtupa te kha ni khan ava A va tih tir a va tit thin a ni i shooting a neihna te chuan ah Anil Kapoor te maw tih ho kha Mumbai ah phei chuan hemi Biblan hi an lar em em a a famous em em ta ah Mumbai ah chuan film star deuh deuh hlir an ti ta a ni appointment hi full reng zel a ni ta a ni chuan Hyderabad hi chu tlemin ah fashion ah an san vak lo vang khan chuan kan timing hi ah zingdar sawmah kan start a staff hrim hrim kha. Monday to Thursday hi weekdays kan ti ta. Dar sawmah appointment chuan dar sawm kan tan char char a tikhan darkar khat te aw a then darkar hnih te aw a then tikhan khami kan service zawh hun hisap ang khan appointment kan la a kan zawh hun hunah next appointment tikhan kan la leh zel ta a ni. Zan dar riat thleng kha kan duty thin ta a ni. Zing dar sawmah zing dar sawm atanga zan dar riat thleng kha kan duty pawp ta a chuan dar riatah kan close a dar riatah kan lak loh chuan dar kua dar sawm te Keratin a rawn kal lak lawk kha chuan entirna dar sarih ah keratin a rawn kal kha chuan kan close hnai tawh dawn a theih tawh lo tih kha awm thei si lo a tih chi ni bawk si lo a keratin an tih kha chuan chai dar kua dar sawm te kan thleng a ni. Chuan Friday, Saturday, Sunday hi weekends kan ti ta a tah khan Sunday ah pawh dawr kan khar lo ta a ni hetah chuan an khar ngai lo ta a ni buai ni ber a nih vang khan Friday, Saturday, Sunday hi zing dar sawm anga dar kua kan hawng ta a ni. Chuan kei hi Senior person pakhat zing lamah awm a ngaih vang khan dar sawm atangin dar riatah min awm tir a, chuan a then zawng dar sawm pakhat atangin dar kua an awm ta a ni. Sunday ah kan chawl ngai lo a, Saturday ah kan chawl ngai lo a, Friday, Thursday kan chawl ngai lo a, chuan weekly off kan nei leh ta a, ih nikhat off kan nei thin ta a ni. Thawhtan atanga Thursday inkarah kei Tuesday ka la atang leh Wednesday ah te hian ka off thin ta a ni, nikhat chauh kar khatah kan off thin ta a ni. Chuan Christmas hian vel hian hnih nga leh kei hni hnih chawlh ka la thin a, hnih nga leh hnih ruk te ka chawl a, chuan ni khat New Year hi chu silin kan khar thin ta a ni. Restaurant hotel velah kha chuan night shift te awm a, morning shift te awm a, ah middle shift te an awm ta tih khan zingah dar nga an kal a tih khan dar sawm thleng te an break leh tih khan a nih vang khan chuan night shift ho hi an awm ve leh bawk ta, midnight buffet te tiang hotel ho khan ni ta a ni kha chu. Chuan keini ka saloon kha chu khan ta kan timing chuan ei leh in tur hi an tum lo va keinin kan in tum chawp ta in lamah te eirawng kan bawl a zing dar kua leh sawmli panga thlen hman tur kan nih chuan zing dar ah kan tho a eirawng kan bawl a tiffin kan pai thin ta a ni a ni lo pawn hetah vairamah hi chuan hemi engtik lai pawn breakfast ei tur awm reng ta breakfast ah hian ih puri vada idli dosa tih vel te kha. Kan ei thin ni breakfast ah maw saloon kan thlen vel emaw pawn kan thlen hmain kawng lakah kan lei lawk a saloon ah kan ei thin ta a ni. Chuan lunch hi chawpa ngai hi dar khat emaw dar hnih ah kan tiffin pai kha kan ei a ni lo pawn ah chhun velah pawh pawn velah var hi chu chaw ei tur awm reng ta lei tur meals kan ti ta meals ah khan chawpa ngai leh dal tih vel sambar rasam tih vel kha ah. Vai chawhmeh maw kha sawmsarin te kha a lei thei bawk ta, fried rice awm bawk a, noodles awm bawk a ti kha duh duh kha biryani a duh leh aito KFC tih vel te pawh kha kan chah thin tho ta a ni. Lunch ah chaw kan pai peih loh kha chuan chaw kan chhum hman loh kha chuan zingah maw chuan tlangpuiin chaw kan chhum a zingah chuan tiffin kan pai thin ta a ni. Salon ah khan dar khat dar hnih ah kan ei a, chhun chaw chhunah chaw kan ei ta a ni. Kan buai vek chuan changin dar nga te kan ei lai dar nga chuan dar kua te kan bang a dar riat ah te kan bang a chuan Dinner hi zan lam chawi hi tlai dar sawm te dar sawm pakhat ah te kan ei thin ta a ni. In thlen veleh kan bawl leh nghal chat chat a ti hian dar 11 te dar 12 te kan ei ta. Chuan kan mut hun hi dar khat dar ni te ni leh tlangpui ta a ni. Chuan chu chawi kham ah te khan eng eng emaw kan inbual a insuk nge leh insuk ti vel te khan i vang khan chuan zingah dar riat ah te ka tho a. Kei chu changin dar sarih ah te ka tho a chuan ih Tuna kan thawna ka thawna biah hian chuan hlawh hi ih thla thar ni rukna a awm leh pawn ni ngahna ah hian hlawh kan la thin ta a ni. Chuan ih incentive awm thin ta saloon ah te hotel velah chuan service charge te an ti ta keini saloon ah chuan spa beautician tih ang ho zawng zawng ah chuan incentive kan ti ta a ni. Entirna kan hlawh kha vawili kan pun tir a kha kha kan target a ni ta a ni. Entirna. Sing hnih hlawh nih chuan sing hnih sanga te hlawh nih chuan sing hnih lo hlawh ta la vawili kan pun tir anga sing riat sing riat kha hma khan 5% sing riat i target kha i cross chuan 5% incentive kan la thin ta ni awmzia chu khami sing riat kan cross ti awmzia chu sam service kan ti reng kan hair kan cut khan entirna sangkhat zan hi hair ka cut khan 12 per 18% tax awm leh ta sangkhat zan hi chhungah khan maw Chuan sangha zan hi atang khan 80% zawng kha company a lut a, chuan keini kan hmingah company vekah a lut ta mahse incentive kan hming kan mahni ka service ah khan a lut ta a ni ka account ah maw keimah bank account ah ni lovin kan saloon account ah tho system ah billing ah chuan chu thla tin mi pakhat zel ina a sale zat kha target kan neih thin avang khan ih billing computer ah khan billing ah khan Ka hming BT a te ti hian an hming kha awm vek ta kha ka service zat ni tin kha kan save thin ta a ni. Lu sawm ka meh chuan sangha zan hi sangha hnih zel khan sing kha sang hnih kha chuan sing hnih emaw lo hlawh ta la sing riat kha i target a ni nga tlem berah 5% in incentive i la i la thei ni i hlawh bakah khan chuan Hlawh vaili tar puntir kha 5% nia, vai nga puntir kha 7% nia, vai ruk i puntir khan 10% ni ta ni. Entirna sing hnih hlawh chuan vaili puntir khan sing riat a nia, vai nga i puntir khan sing riat nuai khat ni ta ni. Chuan vai ruk i puntir khan nuai khat leh sing hnih ni ta ni. Nuai khat leh sing hnih kha 7% in I i calculate anga 7% kha hlawh bakah khan sing hnih bakah khan khami nuai khat leh sing hnih i sale atang i target i cross atangin 7% kan la tawp anga kha incentive kha kan dawng leh thin ta a ni tiang khan a ni ta saloon ah chuan hlawh hi a inang lo nuan a then sing hnih te sing khat sanga te sing khat sang ni te chuan hair stylist hrim hrim hi chuan hlawh a thap tlangpui ta chuan kan saloon bikah hi chuan sing hnih te sing hnih sanga te Then sing thum te sing thum sang ruk te sing li te sing li sang nga te kan sar tuna kan creative director hi hemi saloon a hawn hma min hrilh thin a i bounce a thawh lai vel te hma experience maw saloon dang dang a thawh na lai vel ah khan a hlawh hi sing riat hi la thin a ni hlawh pangai tawp sing riat a hlawh a chuan incentive te chuan nuai khat leh tih vel a la daih ni maw tiang khan an hlawh hi a tha. Tlangpuina timing a tha bawk ta, 9 hours te 10 hours te a ni ta, tlai nawm loh kha chuan kan awm a, mahse lak loh kha chuan kan awm tlai thung ta a ni. Kha kha a ni ta i khami kan hnathawh dan chungchang vel kha a ni ta, chuan min lo hriat ve mai mai tan ka rawn share ve chu ni, chuan hnai kan thawk nasa em em ta, kan kawng te hian a thei lutuk a, kan taksa te hian a bur zel tin. Ni leng leng kan ding thin ta, sam kan pawt a keratin te kan ti colour te kha tute pawh kha kan thu mai mai thei lo a, ih client an awm loh pawh kan ding reng thin a, camera cctv camera awm vek ta, kha kha ni ta ih kan thawhna chanchin kha chu, chuan hotel hi a hmain ka thawk ve thin a kum nga vel kha chu ka thawk ve thin a hotel line ah hian manager line vel thleng te kha chu ka kal ve ka thleng ve hman a hotel five star four star three star ka thawk ve nasa a ni. A tough lutuk a ni hotel hi chu then morning shift an awm ta zing dar ruah te an kal ngai breakfast. Coffee shop an awm kha chuan breakfast dar sarih ah ready thin ang a ni buffet hi maw chi hrang hrang awm ang chi kha zing dar ah kan kal a breakfast kan set char char a dar sarih thleng dar sarih ah kan ready ta guest ho an rawn kal ta an ei ta chuan dar sarih atanga dar sawm thleng te an hawng ta a ni breakfast te a rei tawh a thaw lai ka hre tawh lo va ka hre chiang tawh lo va. Chuan chumi zawhah lunch buffet tur kan set leh char char ta a ni. Thleng te kan hrun nasa thin ta kan hrut fai nasa kan clearance nasa hotel ah chuan a tirah kha chuan nia hotel hi hahthlak em em a ka change thut a ni ka line hi hemi hair lamah ka lut thut a ni ih chhan chu hotel a service kan thawk khan ka ngaihtuah ka chhut ka chhut khan Mizoram lamah a tangkai dawn lo em mai ka ti a service kan ni vang hian chef kan ni si lo a. I ei siamtu chef te kha chu ni ta ilang Mizoram ah te chuan a tangkai dawn a mahse service ringawt ngawr ngawr kha chu tangkai dawn si lo ka ti vang khan course hair course hi ka la ta ni a tah kan awmna bul lawk ah hian i saloon te nau ang reng lar deuh mai thiam deuh mai a awm a tah chuan course ka la a ka zir ta ni chu pawh restaurant ah hnathawk chungin ka zir a ni break shift kan nei thin a i zingdar sawmah kan kal a khami restaurant ah khan. Chuan dar thumah kan break thin ta ni, lunch buffet zawng ready a nei zawh han kan clearance zawng zawng hunah dar thumah kan break ta ni. Dar thum atang dar ruk thleng kha kan break thin ta ni. Chang thum leh chan ve reng maw chuan chumi inkar dar ruk dar thum leh dar ruk inkar te han hair course kha ka va zir thin ta ni. Ah char char zir char char chuan khami darkar hnih chhung te ka zir zawh han dar rukah restaurant ah hna ka tan leh tikhan thla thum thla li chhung khan tikhan Ka zir avang khan ka zir tauh tauh ta te khan chuan tun hi ka lo thleng thei ta he channel hi a lo piang chhuak ta a ni chuan he channel in lo en kha lo lawk pui em em ta ula ka experience te ka knowledge te ka hriatna te tlem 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 a thiamna ka lo nei ho kha free liau liau in free of course kha ka rawn Suggest chu a dandruff chungchang hair loss chungchang kha in lo hlawk pui em vain ka lawm em em a ti zat subscriber pawh kan nei thei a sang kha sang kual leh zaruk dawn kan nei tawh a chuan 10k subscriber neih hunah khan give away kan ti dawn kan tih kha ka lo chang char char ula give away kan ti dawn a ni lo lungngai lo ula 10k kan neih fe la give away kan ti a give away tur kha fair deuhin ka ti anga a tha dawn bawk a ni first view ho kha First a lo view thei char char ho kha shampoo, conditioner leh serum pathum ani chu give away awm ang a chuan ah first tel lo mi sawm ka thlang chhuak leh dawn ta a ni duhsak an awm dawn lo a duhsak bik awm dawn lo a first zuah khan second third fourth fifth ti han youtube ah khan hetah ah youtube studio ah khan a lang vek ta kha kha mi sawm ka thlang leng a khatah khan shampoo leh conditioner chauh ani thung dawn a ni a kha give away. Ka ti leng a ten gas up nei ve leh chuan lo share char char ula chuan lo tangkai pui ula ka video chhe te tangkai na nei lutuk lo hi lo hlawk pui theuh dawn nia chuan lo share bawk ang chu chuan kha zawng khan ni ta se in zavai in bye bye.